thon thu ngày nom đớp mấy tụ nọ còn sợi tụ su buồn thui thiam tế đặc tế quay sen tập mấy chân chín anh ya buồn thui nọ thọ su nuông tị rong tập anh ya lim lệ thui nọ lim lâu nọ bè rọ su buồn thui la hian thầu in mà giáp hian anh lâu thì buồn thui nọ buồn thui lai te chu thui thà thầy lâu lek lek anh lâu việc bồi về răng thủy na thầu chú anh em mà vào nhìn với cả chú anh thì nghe mà chú cả là khối đón cháu nè in ông ấy mấy thì in thầu chú ở phía là buồn thủy thiam để đặc tế với xem chú ní tin thầu chú anh là thì bố thầu mày thiên rim tổ là tục chú thầu buộc na là thu ta anh khom lát lại chú với lệ cả ta awat atlor maya thầu paruk lai mai chu rualin an kita alom awel chuan voi khat buak rualin paruk kathate tin a ta chu la ringdek dewin atreteng tu maya chati lai tak chuan puan thui thiam tu ve bula chuan pitar pahnih nat zeta in cheite hi an lo ti tia an khuain an boi puyen em million sual de mai chanchin hi an lo sei dun mola chu million pa sual de mai chuan an khua a bu te alo zo sak thina chu ba ka midam tak alo ti thai thina pitar pahnih te chuan puan thui thiam au thom chu an lo hrevea chu ve le million paruk lai a thatani chu an ti tamaya million ni lo tho te tak te a that zok a ti reng an repasi lawa pitar te pahnih chu an thenom vela te an kalkuala puan thui thiamin million paruk rualin a thate tin an va hril dar ta chiama mi zong in an lo reta vek maya an lalpa me po chuan a lo hreve ta chu ve le lal chuan ama chu ko turin a ho te a tir chuak ta nga la buồn thui thiam te chuan million a tha lo zia te tho a that zawk ani ti te a soi poin tu mai in an oi ta lo tok maya million that tua an ngai ta thlap mai ni chu lal chuan million pa sual thap chu that turin buồn thui thiam chu a tur lui ta bu a ti chuan million pa chena in lian pu hi lam panin fiang phur takin akal ta thama apathen chuan tukver tang hian aruk te in kan bi tiang atia in chunga chuan olian lut tuk mai hi alo kal ri tut maya ado kana te chuan ei tur lian deuh te chu alo boka puan thui thiam te tak te poi sen chuan ehe avalian turu vele ei wang hi ni hi kan lo bu song po alo i zo vek zel ni ke lu hian tin nge ka ne theyang tin azam thil ru khe maya puan thui thiam te chu a in ngei tu na sakher maya an tin nge million pa chu a ne theyang ti ring chu ngai tua nakina chuan ti hian a ngei tu chuak ta million pa mu chu thui pui thlatila engma a i theilonga a chak theilo mayang atita ti chuan le million pa chu chatam to pumpuar lo khopa a ei hmu chuan amu hil ta bura chu vele puan thui thiam te chuan million pa hmu chu nget lut tukin a thui pui sak tak tlata a tu zinga chuan million pa zing ron tho chu zing chaw ei turin a chaw ei thu thlengah chuan a ron thu le hna chuta mahse hmu chu a ping ta tlat mai sia puan thui thiam te pawh chuan en tin tak tiang maw tin a bih rukna tang chuan a lo thlir ve kara million pa chu voi kher maya o enge ni ka chunga thleng ta ka ang thei mi lo atia million pa chu a khopa ama chuan a hmui thui phel dan chu a thiam der si lawa naki na chuan puan thui thiam te chu a bih rukna tang chuan a lo chuaka mipui ho an loa bu ai zo sak te hna ngai dam na sat taka i dil lo chuan i hmui hi a in thui pui renganga cho e thei to mi lawanga iltramin i thi mai don ani ti in na hrila million pa chuan iltrama thi chu a lam ber ni sia a tap ta kuang maya
ti chuan ama ta ni lo chu engmah ei tawh lo turin a in tiam ta ngaidam a dil bawk a ti chuan puan hrui thiam te chuan a ngaidam ta ni.